với là hiền api là thần Christian bộ number za som nga na khovel bo ma se isu ka nei ti kha kan sa don ani voin Sunday ani ya voin hi April ni som ni an mo ni som pakwa ni ya le tuna lo zai kan khang me ang May ni som pakwa ni khan kan sa zau ta api la du em mai ani thak lo to thau sin dam tu ka api dam lo kan han kana la du zong nge la du zong than na program kan han ma kha ti zong kha kan hun man thai chu do ni mai te se